chu vial chu leya chuan thing thri in afanu neila chu abana chuan vuanin kalson lo tur chuanin trap chung chuan angen lomloma Mahse afanu neila chuanin akut avonna chu hanthing hla in nang hi kanu tak poini lo hei kanu chu kabula ding hi ni ti in atong khum piep piepa chu tiang khopa afanu pa ngai angmaya alo enkol noila in an khum chu jovial chu aril ru anal lea anbula chuanin noila nutak Abigail chu inkuang ko hianin alo ding ve renga chu tiang khopa an khum nu po chuanin jovial chu na fanu noila chu kalson lo tur chuanin an ngen le lomloma ani na taka chuan anbula ding korpol ha Abigail hi noila nutakani a Mahse no sen tharuk mi chawani in apa jaru nen chuan a chhuahsana jaru chuan nupui jovial hi neile in jovial chuan in noila hi ama fatak ang main a enkola anhu thleng po in fadang an neilawa tun hun thleng hianin jovial hi a enkol chho ani Abigail po hianin pasal neile in a pasal nen chuan fa an neilawa afanu neila chu alo tle rol ve to wang chuanin an ho sangna chu ma chuanin afanu neila chu an ina tu chuan a thlem thina tuntuma po hianin noila te na kalin noila hi hruai ho tumani Abigail chuanin jovial hena chuanin kafanu hianin nu taka angai thilo chen hi chuwang chuan kabula hian omse hlim zo kang ti in an soya jovial chu thing thina tang chuan on thowin khatika ni hruai thei ngot lowang aron tia Abigail chuan o ibula omdu to lowa he meron zui honga tuma nangin khatia milo dan trale tum ama du thanna ni lom tin nangni enkal na huya seilian lo nula tur chuan ka fanu hi ka phal thot lowani anti khumpiep piepa chuti lai chuanim noila chu ron tong chuakim kanu soikha dik che ni kanu mindang suang che ti in ale hoya anu Abigail nen chuanin angkal ta ngala jovial chuanin loading luk te u ti im ako ding le a anlama chuan man mo dewa kalin noila chu abana huanin apot pheya Abigail hena chuan he tiang hen ka fanu i hruai thei ngot lowang eshin ni Mahse la hun rei takalo ompui to nia chuwang chuanin apa tel lo phe chuan i hruai top lowang apa mai eng po chu i za ve lo mi ti in Abigail hena chuanin chinrim takin an soya chuti lai chuan afanu neila po chuanin anu chu alo enve reka anhuwa chuan Abigail chu aron tong chuak ve a ani chuanin ifanu hianin du jok chu ala thlang ngeyang keibak himin thlang lo to pangle an tia chuti an tong lai chuanin noila chuan jovial hena chuanin min kalti mero ti in kal chu alo ngen ve chen boka Abigail chuanin ani chuanin tuna chung ka hruai lo photang ka ti chu ti pa in aipte alai chu la thla in abek chu anjen rakraka abeka phone chu la in noila han pek pa chuan noila boite kha hi lo kolla karon bethin don chania antia chumi hnu chuan abek chu han ak thale in jovial chu chiang deuh hian a han ena ka soito khei riem ka fanu hianin adu jok chu ala thlang don khopania ti pa in anni chu akal son ta ngala chutia kalta chu afanu noila chuanin a auji lomloma jovial chuan noila chu ku antuma Mahse chutia anu ku atumna chu antal pita ang chun zomin nu kan tak zokha min zui tir la thamai turania anbula nuam sadawin ko mai tur heta ke chu re thei dawin ko ma nang ni tan e zona boi tha boxi ti in akal son ta ngala chutia afanu in an khum chu aril ru ana lea Abigail hota po chu an ina chuanin apasal kasilas chu lo omin apasal hina chuanin avakal na chanchin chu an thil ve luama apasal po chuanin ani na tiktaka chuanin noila chu an ina omve tur chuana duni an pani hianin fa an nei dun lo wangin fa an ot ema chutia fa nei thei tak si lo wang chuanin noila chu lak le le thei dan ngot chu an ngai tu adunani chutia anupuin afanu hruai le thelo chu kasilas chu alo thin rim vel lea Mahse Abigail chuanin voina tan chuanin karon hruai ho thelo mai ni nakina
phone ka pe a ka du hun huna ka ko the ni alo la kal em ang ti in apasal ne na chuan an soya ka sila suanin ka ngak thei to lo ni nang anu meu I kal phia iron foi ho ka ren te reng nen tun anang ma chawin iron ho nia thian te jinga po fanu tia han soi tur hi ka du ve ni an tia chutia an ti chuanin Abigail chuanin nem takhianin o ingak le lu tu ka ni kha ka soi to ang khanin kan fanu chu kan ina hin aron em ang ani pona duwa Mahse tuna kha chuanin ala rem tlat lawani hun rem chang chu ala ngei yang chu ka tiam che ni irin ai ma in ka fanu hi he ina hian alo kalang chu shreng che an tia kasila spon ani tak chu karing che lom ka nu pui du tak an ti ve a chu ti lai chuan noila le jovel chuan do kan chu kil tu nin thilan e tu na jovel chuan afanu noila chu thlem tin reng hian ala thlema Mahse noila chu allung oi thei tat lo noila chuanin kanu hne na khan min kaltira chuanin in phurpo arit lo turania ke hian momo tam takania kanu te hne na kha chuanin kamomo ka du ang ka mu thei don ani kan kho sakna hi an ente tin thian te jinga po ke chu nei lo ber ka nia chu wang chun om ka ti mani na tinge min kalti mai lo ti in anu chu a chu chal pie ba anu jovel chu aril ru ha le mai boite ke chuanin ino pante ta tangin ka enkawl chia mangai na nen ka enkawl che sin boite nangin min kalsan chuan enge ka neyang an tia noila chuan o chu tiang mai ka ma kho tur min ngai to pui ve lo mi ka soi to kha ka thian te jinga nei lo ber ka ni ka ti to kha kan ra thei box si ti in a trap deuh pura jovel chuanin boite inu Abigail te din huna chuanin kan ding thei kher lo mai theya Mahse ipa nen hianin thei top chu chua zel kan tumasin kan hmangai che sin ti in achala chuan an fop zewa noila chuanin alo du lo hle mai jovel chuanin tikhan lo omlok la boite ka va in thiar lo ka nge por dewin lo eng cho ka hmangai lutup che ne boite ti in afanu chu akal don chuan an thil le mola chumi hnu chuan afanu chu akal san ta nga la noila chu anu ina kalsan hnu chuan a phone chu lo ri in phone chu an la a anu Abigail chuan alo bia lo ni in Abigail hne na chuanin nu entika nge meron hroi le don heta chuan kom du lo tak ania in bula kom chak lo tuk in bula chuan anuam ro pui si du ka ei thenga thuam hno po du ang zong ka nei thei dona entika nge me lo hroi ang ti im anu Abigail chu an zot zunga Abigail chuanin boite ke chu korong kal to lawang Mahse kan om nei hria idu hun nei lo kal don nia antia chumi hnu chuan ole anu naktu ka kalo kal don ania arukin in hi karon chhuahsan don ani in bula kom chak to lutuk so anu lo kal ania ti in a phone chu ada ta ngala jovel po chu noila bula chu ron thlengin boite tikhan ei rol fatla ipa po lo hotep tawang ipa bula engma ka soi don lo ania tin ipa hne na sulai omi din ngat phe chuan ipa thin rim don lu tukania chu wangin ipa hne na soi reng suang che chumi hnu chuanin noila bula chuanin ngoi rengin adinga afanu noila chu a chan mayang ti chu a hlau hle mai noila po chuanin a chang e chu mong chang chuan a e miala atu kaloni a jovel chuanin anin kota chuan an in hung chonjong chuanin no chu asil miala chuti lai chuan afanu noila chu an kowa Mahse noila chu a ei thei tat lo noila chu an ko non po chuanin noila chuanin aron chang reng lowa an hu dewa chuan anga e thalo hle mai ring deuh chuanin afanu noila chu an ko le a Mahse noila thom chu are tlat mai noila e ko vak nu po aron chan tak si lo wang chuanin athil sil lai po chu angai sak chun zom theilowa zoite hianin hantong chuakim kafanu min kalsan ta mi ti in lampang chu man mo takin apan phe ngala in chungan lu chuanin afanu chu an ko vaka Mahse noila mel reng chu mu tur om si lo room frang te chu anin kul nu po chuan noila chu a muta hau lo mai
arin ang ngein a fanu chuan a chhuahsan ani ti chu a hreta a chulai hmuna chuan trap chuk ngalin noila boite itel lo chuanin entin nge inu hi ko omang ka hmangai che sin noila ka hmangai lutuk che ti in a trap homa jovial ril runal tuk chu khumte chu hanbeng velin boite kan khum hi a thol don la sin ta hian ron le ro ti ten an trap chok thu chu ti lai chuan pon lampanga chuanin apasal kasila chuan an in ron thleng ve trepa an in ron thleng don chuan an nupui le fanu chu a ron ko vak vaka ei tur ron hon teu thu te chu ron soin chu ti a fanu le an nupui han re thiap chu angai a thalo ve le mana a thil put lai chu le a chuan han da in alam pangpan chuanin jovel chu man mo takin a ron tlana an pa bula chuan tap chungin noilai boite ka hmulo reng kan ni hian min kalsan ani min chhuahsan ani anu te bula min kalsan ani khongai takin va hruai le ang ti in apasal chu ngen loma jeru chuanin a chhualai hrelo mi nangma nenin om dun renga inin ngak dun renga entik lai nge chhuah poi hrelo mo an tia jovel chuanin ke chun helai hmuna hian thleng ka sila chu tia ka sil lai chuanin ka kowa Mahse ka ko chu min chang lowa in chung ka vazon pun ka hmuto lo reng ani an tia apasal chuanin poyati ve mel le mai jovel bok chuanin du tak khongai takin kan fanu chu va hruai le leang anu te bula ba ka kal don lo ti ka chiang ani tin nimina kan hril ngam lo chia nimina po anu zui ho tuma ke chuan ka phal lo ni an tia chung chan chin an hriat nu chuanin zeru chuan ani mo mir hril tur che nia ani chuan lokoro anu tina chen vakal vatang ti in an pahni chuanin chulam pangpan chuanin an tlan ta ngala chuti lai chuanin noila le Abigail chu bazar dunin restaurant pakhata hian an chol duna an thil leite chu han enin noila chu a hlim hle mai nu hetiang hi voi khat ma kala nei ngai lowa hetiang a man to hi ka ha phang ti karing phangai lo bok nu ichunga kalom nu tukania kapa te bula om ai chuan ibula om chu anuam don ti ka chiang ani an tia chutia an ti chu Abigail po chu a hlim ve hle mai Abigail chuan boite ni e kan bula chuan I hlim don ti ka chiang alom ipa nen po hian kan soi dun thin chia chu wang chu nia nimina po hruai tur che ka lo kan ni Mahse ti khanin voina ti hian ni rongkal theia a thade zo kolom por de khan ela kan ina chun ei tur tam tak oma I hriat vek to kha solaya ai chuanin kan bulei om chuani I chang kang chakanga zirna lampanga po mai son don ani ti in a fanu chu an thil ve siama noila po chuanin anu Abigail thu soi chu ngun devin lo ngai tha Abigail chuanin han soi chun zom zelin boite tuna ka pasal hi kapatin I ko ve ngai don nia ani chuan aduat ngutang che chu hrengang che tuna po ina milo ngak reng tonga a muchak to ngutang che a thui oi phei chuanin ke ai na duat chol don che nia chu hrengang che ka soi hi o a patin kola adu don che nia antia noila po chuanin anu thu soi chu a oi mel le mai Abigail le noila bazar chu inan thlen nu chuanin noila chu ama room tura chuan alut ngala anu rei vaklawa chuanin kasila su lo hongin noila chantin chu an pahni chuan an soya an pa chuanin du tak I choi chu adik le maya intin nge mani le ifanu chu iron throi ho wat theile ti in chanchin hanzo pa chuanin anupui chu an fak vel luama Abigail chuanin an pain an fak vel chu nuama ti hle mai o lu tak inne na ka soi kha irin ai mai na lo ho mai theini helai hmuna hin lo kal mai theini ka ti kha ka soi chu tu na hin takin kalantir ta ni hi an tia kasila chuanin veranda chuan cholok te ang ti in an nu chu pon veranda bula chuan a chu puya veranda chuan an pahnih chuan dingin an ti dun le kasila chuanin anu pui hena chuan tuna chuan noila hi kan bula ta nia ka fanu ting ke pun ka soidona ani po hian patak taka min ngai turani tin solaya ani chu azalen thanga helai hmuna chuan azalen turani lo mun dang pona te akal chuk turani lo kan fanu nia kan khu khir tlat turani antia chutia a soi chu Abigail po chuan apom hlea
an pahnih chuan an fanu neila chung changa rua man hrang hrang te chu soidunin an ti chowa Jovial le zeru te po chu man mo takin Abigail ti in lampang chu an ron pana Abigail ti in an thlen chuan Abigail chuanin kongkha chu ron hongin pona ron chopa chuanin nila hianin ke hi me ron pana chu wang chuanin eng ti kong zong mai nang ni hian in ruai le thei to lawang adu than na thapa helai mun local hi ni nang nin enkol thei lova nang ma nin re thei takin in enkola ke ni chuan helai muna nuam sa takin kan lo enkol don ani an tia Jovel chuan trap chung chuan Abigail kan fanu kha ke chuan mangai na tak nen ka enkola ano sen lai tanga enkol du kan nia ka mangain atel lovin kom theilow sin nang chuan ni du lova i kalsana tuna nga tinge alo puitlin hnuwa nange min lak sakitum ti in an zota Abigail churon tong chuakim engtin moi tia ka du lo mo chu tiang ang zonga min tong khum le helai mun hi kan inani hi kan compound ni hi chu tiang zonga min ron tong khum reng su khang hun te kha chu thil kal to ni kha khang kha sei chua che na ngai lo ania tun hun hi ni ka ngai to jok tu ni tuna hi ni fanu hian ke ma ni min thang to zoka chumi chan na po chu nimina khani hriat vekha nimina khani phal lowa voina ama thu ngein helai hmuna hian na lo kalani ti in anu pahriata chuanin an soi khuma chumi hnu chuan Jovel chuanin kutsui chung hian Abigail ka ngen che ni kan fanu kha kan lo enkol le ang kan enkol the em ang khongai takin kan fanu hi min hroi hoti ro ti in Abigail chu angen loma an hnunga chuan an pa chu alo ding ngoi renga Jovel chuanin ka ti chu Abigail ka soi to kha ka ngen che ni chu dule anula tak huna chuanin he ina hian i hroi hole don nia tuna chuan ka fanu tel lo hian kom theilo ni an tia kan pui Jovel in angen na chu riem ka fanu kha hroi ho ka du ni tin ani tel lo khanin kan pui hi om theilowa ke po kom theilo ni nang chu ni du lova i chhuahsan ni khai riem chu enga nge soi chui du lo ni nang chuanin kum khat em potlin ma in min chhuahsana ka fanu tharuk mi lekha ke chuan ke enkol zo don lo Mahse tuna kan pui Jovel hianin min enkol pui sin ka fanu kha hroi ho kan du ni an ti ve a Abigail chuanin ani chuan du kan thlanti le donem ni ti in an zota Mahse Jovel chuan alu lo thlinga nilove du thlanti rangai lo ani chuanin anom sakna tur chu adu ngeyang in hosa a nang ni chu thang ngei don ani Mahse hmangai na in ke chuan ke enkola ani chuan chu hmangai na chu ala hrathiam lo mai ni an tia Abigail chuan eng hmangai na mo ke pon hmangai lo ni la tron hroi ka tum nang in enkol dan engkim ka hraveka arol o dan engkim ka hravek eng main de theilo ni ke hian ka fanu chu ka enkol the ni chu wang chuanin tuna hian in hruai top lawang kalngal ru ti in pon lampang kongpui lampang chu an ko ka chutia a ko hnu chuanin kongkhar chu hongin in chunga chuan alu san ta ngala chutia kongkhara ka hnan tak de wang chuanin Jovel chu arel ru an le mai kongkhar bula chuan atrap zoya an pa jeru chuanin an ku hrangin apia chuan an handing du na jeru chuanin anupui hne na chuan du tak tuna chuan kan fanu hi kan hroi ho thei don lawani kan hmangai na omzia hi eng mala hrethiam lawa en mala hei an ho sak na hi chen ve cha kan mai thei ni chu wang chuan kan fanu hi pathian hne na dilila ti tak seta kan tong try kan dil chuan pathianin kan tong try na hi min chang em ang lokol ro bekina chuan ivakal phot teang ti in anu pa chuanin an kal dun ta ngala chutiang kal hnu chuan bekina chuan anu pa chuan kalin Jovel chu trap zoi chuan pathian hne na atong try a pathian hne na chuan akarpo akarna hle mai an fanu chu arang theyang pera hruai le turte a fanu neila hmangai na chu noila chuan hrathiam ve tur chuan pathian hne na chuanin adil tel boka ti tak seta Jovel atong try lai chuan abula chuan an pa jeru chu lo omin an pa po chu atong try ve renga an tong try zo chuanin jeru chuan Jovel bula chuanin du tak
kan dil na chu pathianin min chan ngei ke chun ka ring tlatani ring hlel lowa dil te chu pathianin a chang thina kan dil na hi tuna kan mu thut thut lo mai thei ma sela kan la mudon ti chu ke chun ka chiang ani ka soi tong khanin kan fanu kha le chen khan nang chuan I omin enkawl seilian a ke pon ka thei top chu ka chhuar ve thina Mahse kan din munin kan ei zonin azir miau si lova tuna chuanin tuna ama thing tu anu te hi abel ve hri ani maya ani lo kho sa thei bok nen ani no pang a mai alani bok si a thil ala thlir thiam tok lawani nakina kan hmangai na hi a hriat thiam ve huna chuan kan hnen ba ki pan tur chu a hrelo topang chu wang chuanin lungai lawila pathian hena kan dil zelanga pathian chuanin min chang don ani chu chu hrerangang che a engama ma in pathian hi ilo dem ringot nge pathian hi dem turani lo reng reng ani heng to po hi kan tan zilai thatak pol ani theiania ti in anu hena chuan an suya anu zevel po chuan an pa tu soi chu alo pom ve le mai ole du tak ni e pathian ka lo dem man lek leka Mahse I thu soi wang chuanin kawar or mai kan fanu hi ke pana lo le le chu ka ring nge ani an tia atu ka lo nia ka sela chuanin noila chu thu tha lo hril molin pa tia ko tur chuanin noila chu alo nge na noila po chuan chu lo pom thein alo bu ve ngau ngawa ole a pa ti in ka sela su an ko ngal meya ka sela chuan in chunga an ko sak dan te chu han thil zung in helaya athin lo rim deuh po an in le lampanga tlan taw lo tu te tin kalkoi thalo zia te chu athiam ang tok chuanin noila chu a hril zela noila po chuanin apa ka sela su sei chu lo ngai thlawe rengin apa thu sei chu pom ni om takhian ole ti in alo chang ve zela chutia anpa fa injil chu Abigail po chuanin lo chun zum ve in ka fanu du tak ni e kan pa tu na ipa hianin adu don chati chu I hrereng tuna thu soi kha nangpon I oi thla donia tin ka thu soi po hi nangpon lo hrerengang che ke chuanin helai hian ilo om ta sa du dan kan e ni inula ipa jovial le jeru so I thei hil min mak turani kholai mu chang point kanu ka pa ti in ko turani lawang ti in an thrila Mahse chu noila ngai dan chu an ni vak lawaniang nu in tinge chu ka ti the ringotang nangni chu ka ko thei tho chuwa anni po kanu le ka pa anni na bang chong ami nga tinge chu min ti tir khera anni hi ka ngai ve don tho sin kha le chen kha an so yang khan min en kol tu nia turo apa ti in apa ka sila su avapuna ka sila sportsun ni e boite I soi chu dikalom itan po thei nil mak chu a har nge yang a chan chu an bula I om rei emalom Mahse a thei ram chuan inu thu soi yang khan I thei nil tial chu nga yang an tia noila chuan pa avan har om a hrim nu nga tinge chu tinga thei nil tura min ti kher khera avan mak ve ti in anu chu an thlek zuka chuta Abigail chu ron tong chuakin boite keni hian fa kan nei lova ipa nen hin fa kan nei lo ni kan fanu ang tak takin tunai hian chei bol che kan du'a nakina ko ta kan lati fel thoi don ni I chung chang chu ti in a fanu chu an hrila noila chu ron tong chuakin ani takmo Mahse khulai kalo mu pal changa ka ko ni pon min hrethiam hram ang chu a har ve don emani tero apa ti in kasila su an ina kasila sportsun ni e a har ve veu mai theini ke chung ka hrethiam lu tuk don che nia boite tuna chuanin ruma vakal phutla wa hadam photro ti in a fanu noila chu an thrila chumi nu chuan noila chu a thut muna tang chuan muang chang in thawa a room lampang chu apan ta nga la chutia an fanu kal lai chuanin an nu pa chuan engma an soi lawa an fanu noila kaliam chu an en threk ringota noila kalhiam nu chuanin Abigail chuanin an pa hna chuan kan fanu hi kan khuwa kher tlat turani anu le apa so a thei ngil turani ringot an tia an pa chu lo tong chuakin ani khop mai nang hi anu zokin nia nang ma hruai dan hi apoi mo berani ke chu ani na taka chuan min nel lok don lawa a chan chu
voi khat ma kan la dun lo tlatani nangma hianin enkawl thiam angai ni mai anu ni a ka soyang khanin nangma thu hi azom tlat tur ani zawk ani amai ro chu ka hlo thon ber chu ka soi to ang khanin khoiamo atlan ton chen ang ti hi a hlo bera chu tinga an tlan ton chen chuanin an nun khuwa an thanlen chhona zel tura an tan ma son na don lo ani anui ni a ka soyang khanin nangma hi poimo ber Mahse ke chu ka in rol thu lu tuk don lo ka ti kha chu lo hriang che ani na ta ka chuan dan angin helai hen alo lo lawa chu nangpon I hriat renga poimo nia an ti ya Abigail po chuan apom ti hriat takin alo bu ve ngata tlai lampang alo ni a noila chuan in chung lampanga anu ACM lai chu da thalang phena tang chuan an huwa aril tran to chu in chung lampang chu lut vatin Abigail chuan in ei tur chu alo siam mola anu bula ron thlen chuan anu hena chuan nu karil tran to lup ei tur ka dunia kha ei tur siam mi ti im anu chu an zota Abigail chuan thil siam chu han hongin o ka siam ani hi Mahse tu na chuan ala ei theilo tu na thil ei la hun lo ania ti im afanu chu an thrila noila chuan nu intika nge kan eyang tia an zo chuani Abigail chuanin nakina nangma kharong ko huna chen mai an lo ti deuh muka afanu chuan chu tia anui nan chang chu makati hle mai nu ka ril tram to ka ti sia an tia Abigail chuanin helai huna chuanin du huna thil ei tur chu a ngei mai Mahse ei hun hi helai chuanin he in chunga chuanin kan fix kan ruat thlabani chu nangponi zom turaniang tin hei hi lo ngai tharo ipa te ne kan ho lai ka soi to ang khan solai inu le ipa so I thei hil hmak turaniang achan chu he in chung mi ni to a chu wang chuanin ikal ton turani ro bok chu hrangang che kan phonu ini chuan helai hi ni char turani tin kan in chung dan hi izom turani bok antia noila chuanin onu ni e in thu chu ka tum ve zel lom Mahse voi le khata in siam that thu chu ahar ve e antia Abigail chuanin ahar te reng suang che nang hian izom thei turani rongot he in chung hian dan kan nia inu le ipa ten ti tura kan ti chin hi nang in ti thapanga ele in hun po chu izom thei turani rongot antia afanu chu ron pon thei ngalin boite chu hriamo ti in noila chu an thil thalea noila chuan chu tianga anu ama enkawl seilian tu below top tura anu inan ti chu angai dan ani lo hlea nu helai hmuna reilo te ka oma kanom sakzok nan ti in helai hen ka rong kala Mahse nang chuan min enkawl seilian tu zok chu thei hil turin min ti ngalamo awa mak ngai ve ani khan kano sen lai tangin min enkolasin in ani kanu kha chuanin nang hi kanu takini ti po hi min hril ngal vekani nang chuanin tuna in hnen ka rom pan chuwa ani thei hil turin min ti nia in mi zia in anglo hle mai an bula khan omle ka du ni helai chun kom pe to lo ti in anu chu akal san ta chutia kal tu chu vonan tum po chuan du lovin talpi tin an room lampang chu apan ta ngal de ya Abigail chuanin ngoi rengin afanukal ta chu athir renga anu dewa chuan apasal kasila su abula chuan hong kalim Abigail chu athinarim hle mai afanu chung chang chu anpa hena chuan thinrim tak chuan a hril ngal bora kasila chuanin inhena ka soi to kha ifanunia ke chuan oka vinin mo engma tuna chuan hril thei ka nilo chu wang chuan nang hi poimo ber tin khuwa khir lu tukhian no pang nun te hi a hroi kholo vek theinia chu wang chuanin muang changa thil ti tir du chu izir tir chawangai ni ka soyang khanin karon inrol thu lu tuk chuan ani hian min nel lawa nangma hi ipoimo ber ka ti kha chu hrangang che antia Abigail po chu alo bungat ngata anhuwa chung ka sila siron tong chuk le in tuna kan in hi chhuahsan atum ni chuan ifanunia room avakal la vatle mangche thadewin vatle mangche antia Abigail po pelo mel devin room lampang pan chuanin akal ta ngala chutia anu kan hnu chung ka sila su ain ngai tu boy hle mai afanu takani box si lowa ani na ponga taka lo thunun tum vak chu tha ati box si lowa
rua mana fel tak han siam chu har ative hle ani chu ti lai chuan noila chu arum chunga chun omin da thalanga chuan an in ena ama chuan phun molin kanu dik tak po ni la imiti dan hi thil tha ni in ka tha thilo ani helai hmuna kanom sak jok be sein ka kalania ma se ko omna masa kanu te kapa te katan chu nan hlu em ani chu wang chun helai hi katan na thalo ni ti in chulai hmun chu chhuahsan tumin athuam no abega dana te chu khuma chuan an la kanga athuam ho te chu han check felin chu ngei chu atum ru hle mai chu ti lai chuan rum kong khar bula chuan anulo kalim kong khar chu rang kikim noila chu aran ko vak vaka noila chuanin alo hondu lok lowa Mahse la Abigail chuanin kong khar chu han chum vak vakim noila milo honte ti in an kowa noila po chuan kong khar chu awa hon ve maya chu tia noila in kong khar an hon sak nuwa chuan khuma chuan thudunin boite idu lo danin katikhanin kati chepo na mai theya Mahse itana thajok na tur ka ngai to wangania helai chhuahsan itumani mela Mahse boite min chhuahsan chu inu dik takania ka hmangai lutuk che ti im afanu chuan thema noila chuan nu ni e kanu dik tak chu ini ngei mai Mahse tuna chuanin sota ka pa te bula ho ka duni antia Abigail chuan boite sotei kalle chuanin kein karon enkawl thilawang che tin sota ipa te bula omla idu na ikal thilawanga tin school tha poi kal thilawang tin I thuam hno te ele in thlengin nang hian I tur don ani chuwang chuan helai hian omla inuam sadai jok don asin sotei om chuanin tuna inunda nang hian inung theidon mi alowania ti im afanu chu athiam ang tok chuanin an thlema Mahse noila chuanin nu ni e chung song chu isoi chu dikvek mai Mahse mo helai reilo te ko om chung po hianin min hmangai tu le min hmangai lo tu chu ka hre thang thiam ve to sin nang chuan min hmangai ni lawa min du ani Mahse so takan nu kha chuanin mangai takin ka no panlai tangin min enkola tun thleng hian ani chuan min la hmangai renga sin an ti khuma chunhulam pangania jovel le zeru chu kotle mun pakhata chuanin thudunim an fanu chungchang bok chu an soiduna zeru chuanin anu hena chuanin tikhan nang chu itap renga kan fanu chu alo le de em ang kati kha vitam taka hril che ni lomi tialungai taka kan omreng chuan engma so don lawani kan malam pang hun te po kan thlir ve ngaya tin kan ezon ne po kan ngai to ve bok ngai ni heti ifanu helai ko thlere lo nga ro thianin engma omji omlo nia antia chuti lai chuanin annu jovel chu alo trap renga annu hena chuan ehe solai so Abigail pasal kasilas ka mutlat kawa bienge ti in annu chu atho san tangala anin taka chuanin kasilas wabiak po chu a hre hle mai Mahse wabiak nge chu tha hri in kasilas lampang chu mong chang chuan apan phei tangala chu ti lai chuan kasilas chuanin kholai a chuan phone lo mangin a phone mang chu a boi mel hle mai zeru chuan nu lampang chu aron enlet reka kasilas lampang chu wapan phei zelim a phone man laklo lai po ni se akal san meng ti chu hlavin kasilas chu avakova ekhai thinpa I thamo ti in kasilas chu avabia athinari mang ti hlavin anui sang mai kasilas po chuanin a phone man chu da vatin atar mit te chu an la thate te ya chuta zero chu an enchenga zero chuanin kasilas ke hi noila pa ka ni e antia an panhi chuan an han in ko te ya chuta kasilas chuanin engi hela hian ti te mela ti im zero chu an zota zero po chuan lo changim a so kan nu sei munga kan fanu neila chu mu chakin helai huna hen kan lo omani ber antia kasilas po chuanin jovel chu awatlek dak daka chuta ron tong sokim ani takmo in fanu chu ni e kan ina ngai lom Mahse mo ngundewin lo ngai thate in fanu chungchang a hian ke chu ka in rol thuilu tuklawania antia chutia soinu chuanin zero chuanin ani chuan kan fanu hi kan la lele theingem kan ina hroi lele ngei ka du ni chuti lo chuanin anu hianin engma I du lawa amu thei box si lo ti ngain dang ka hra hlol lo ni chu in hne na karon ngen top mai ni antia
Casillas chu ron tong chokin animo nie hun kha le chen kha nangnin in ompuya ano sen lai tanga enkawl tu in nia in hmangai dong tuk ti chu ke chon ka ngai to thleng pha kani Mahse ke ni po hian fa kan nei lawa fa kan ot em a fa kan nei ta ti in kan lo lom ve viawasin ti in an nui var chu ti lai chuan zero chu ameng khup lapa chu ta Casillas chu ron tong chok le in e khai thian pa khatia ka ron soi wang khanin lo lungai ma ta che kan pahnih hianin ruam hmana tha deuh kan siam angai ni an tia zero chuanin eng ruam hmanna mo eng ruam hmanna tha nge riat khoi takin min hrilwa te kan fanu hi kan throi ho thele donem ti in Casillas chu man mo tak chuanin an zot nga zunga chuta Casillas chu an ngoi deuh wangwanga an hnuah chuan mongchang an tong chokim ka hrelo le chawhmalam pangkhanin anu ne nan hau ngei maya din in hena kala du thu po hi a soi le ngei ni hmel chu kan nu Abigail po chuan min hril veka chu wang chuanin in fanu noila hianin nangni hi rompan le lawang cheu ti hi ka soi thilo hrim an tia zero chuan ani chuanin nang chuan kan bula lo ompo chu hoi ti lo ti na ni mo nang hianin ruam man tha deuh min siam puila ka ti hle mai ti in Casillas chu an ngen chun jom ngala chutia angen ta ka wang chuan Casillas chuanin ruam man na rang chu an siam puya atopa kaldona chuanin engpo ni se in fanu hui in dua in hmangai ni chuanin kan ina lokal le ulak ke chon thra ka ti hle mai tin kan nu Abigail hena po chuanin ron soi thale ula in fanu po chuan in rongkal ti hriat chuanin aron zui ho ngal mai thei chu ni in mela mu phot chuanin aron zui cheu ka ring an tia chumi hnu chuanin zeru chu akalson ta ngala anhuwa chuan zeru chu annu chevel lampang chu panin annu hena chuan Casillas ni na anin biak na chu a hril ngal zunga Mahse zevel chuanin Casillas se na vakal chu a hre hle mai Mahse zeru chuanin kan fanu hi hroi kho idu ni chuanin noila muwa kan in nan le ngai ni chu ro manna min siang pui dana nia hrelo hramang che ti in annu chu an thlema annu chuanin a hre hle mai zeru chuanin eng angpon hre mala hei hi kan ti ni lo chuanin kan fanu chu kan mu thei kher lo mai thei ni chu wang chuan tun tum chau tal hi kan tor ve ngai ni tin hau mai te chu enga ma kan ngai tur ani lo kan fanu noila kan bula lo omle thei ta kong chu kan pani hian kan zong tur ani don lo mi hetia helai hmuna tra reng ai chuanin kan vakal khanin kongro tam tak su don ani ti in annu hnen a chuan an soya zuwel po chu hanin ngai tu wangin ani chuan lokal ro tuna hian noila hmuturin vakalang ti in an pa chu an hrila an pahnih chuan man mo takin noila hmutur chuan an kalta a Abigail te in vathlen chuanin pona tang chuanin an fanu chu an ko vaka Mahse tu ma chuan ron chang lem lova an hnu dewa chuanin in hungna te chu an han soi ria an huwa chung kong kha chu ron hongin kong kha tang chuanin Abigail chu aron chok zana Abigail chu an bul ngai ron thlengin enge ron tin tum ti thu chu an zot ngala chutia Abigail nan zo chuanin zovel chuan lo changin helai hmuna hian kan fanu mutur le hruile turin kanong kalani in bula hian ahlim lol ti chu chiang takin ka hriani an tia chuta Abigail chuan ko tan kong ko te a engtina ni an tia zovel chuanin tuna ka soi khai hrevek kan fanu hruile turin helai hmuna hian kan lo kalani helai hian adu thu wanga lo kalani lawa nang hi ni themani a hrimin ka din hun le idin hun hi han ngai to ve te ano sen lai tangin du takin ke chon ka enkola clay roll ni thengin ka enkol seilian nang chuan khami chung khanin voi khat te po iron ngai sak lo ania antia Abigail chuanin khang kha engma soile to hun lo tuna chuan hei anula ve to dona chu kan enkola hun ani mai antia zeru po chu athinarim ve hlai mai ron en rolin ka soi hungun dewin lo ngai thate Abigail in pan engkim min hril vekani he in chunga hianin ka fanu noilai hi ahlim lol ni tin kan hena lo le po adu thu chiang takin in pai min hril vek chu wang chuan tuna hian karon la le don antia zovel po ron rol le vatin tuna hianin nang he ni dang thei lawang antia Abigail chuan in zaklomi
in shuai le top lawang ka thu lo chuan in shuai le don lo reng reng an lo tia javel chuan in afanu chu pona tang chuan in an ko vaka Abigail thung ro chuan rang takin alo khap ngal vata chulai hmuna chuan in hnial na chu anasa hle maya Abigail chuan in du chuan helai lo hak ula Mahse ka fanu neila chu helai hmuna hen aron chok don lo hrim in chunga arum chunga son a om reng turani nangli hianin in la le don lo hrim in du chuan helai hin lo hak reng ro ke chu in chunga kalu don ti tur ka nei nia ti in anu pa chuan a tham lo le a chutia an kum hnu chuan javel chuan o du le kan lo hak khopang kan fanu chu alo hong le emang chu ka chiang ani an tia Abigail chuan ani chuanin I chian chuan chu thleng lo kan la hriang chu an tia in hian la chu a top thei don lova 01 a hriat awang chuanin an nu chu khapin chulai hmuna an fanu lo chu hun nga mai chu thati in chulai chuan thu in noila chu an ngak tarengota Abigail po chu in chunga chuan lu to in ei tur hi stepa chuan a choi chho meka kong khar bula then chuan kong khara chuan an pa kasila su alo ho ve chi bok chuti an pa lo ho chu Abigail chuan in amel rum le a an pa kasila chuan in enge ni khati vok min mel enge ilaka ti sul ka nei mi ti in an nu chu an zota o inei juvel te nu phne na enge kan fanu nei la chungchang hi eng thu ngai se ti chiang takin ka hredu ni anni khalo kalin miron chua chalwaka an fanu nei la hi hroile le nge yan tumani an tia kasila chuanin ni e kholaya kanin huwa ka khongai nu pa khop mai an chanchin eng kim min thrila keipo an pa tu soi wang khan karil ru ne mai an tia chuta Abigail chuan eng ani chu tiangin an lo min man che ni mo eng ang mi pa ngei ni kan fanu hi kan nei ngei tur ni an tia kasila chuanin eng ang mi pa chu ni love ka khongai ni ti ka hril mai che ni an tia Abigail chu han thu in ain kong kwa ani mo ngun dewin ngai turo fa kan nei lova tuna hianin kan fa tan noila hi kan duwa chu kan pahnih ngei ro man kan siam ni khei hrem an hne na son a let le ka phal lo hrim an tia kasila su ron tong chokin engpo ni se ngun dewin hi lo ngai hlawe ta che an tia chumi lai chuan Abigail chu aron in rol le a engpo soila ke chun ko oi don lo hrim an lama itang ani mo ke chu anu dikta kania nuila hi ka nei don hrim khoya ma kal don lawani he in hi a chhuahsan turani lo hrim an tia kasila suan nia ifanu ngei ni ti hi noila chu ka hrachiang khop mai Mahse ngun dewin lo ngai to vete jeru te no paril ru tur kha engai tu phau ve em ti in anu chu anjota chuta Abigail chu ron rol ve ngalin chu tiang chu ka ngai tu ngai hlinem ke po hi an ni chuan mirong ngai tu phui phak lo hrim ke chuanin ka fanu hi nei ka duwa chu ani top mai thu na ka siam vek to ka fanu hi an hne na akal to turani lo hrim an tia an nu pa chuanin an ril ru ain ang lo dun le a nial po ain nial na sadun le mai thu nan siam theilok lawa ani na taka chuanin kasila sianin noila chu le mai se adu ani Mahse Abigail chuan aphal hol si lawa kasila chu ron tong chuk le in engpo ni sela hemi chungchang a chuan ke chu ka in rol thuk lawang ifanu nia imanga eng ti chu ka hria Mahse ano sen lai nang chu ni kalsan ani jovel suanin du takin a enkola ahmangai tu zia chu hangai tu vete chung thil ka ngai tu chuan noila hi hole mai se ka ti ni ti in Abigail hne na chuan an soya Abigail chuan zoi sapian chung lam chu ka ngai tu pe te lo ti in ampa chu alo changa kasila su ron tong chuk le in engpo ni sela an nu pa hian helai hmuna hian an lo kal le mai theya ke chun thadewin ka lo bedona anu inia nangpon thadewin lo chon donia noila du thanna hianin kalse ke chu ka du berani noila hi apoi mo ber eng angpon omse keinipon engkolila anipon engkolse ifanu ani na chu abang don chung hlenem chu hreng la thil reng hi athin rim zonga la lawin adam zonga lak po hi apoi mo te mai nia ti in anu hne na chuan an soya Abigail chuan ani khop mai
Mahse ka fanu hi nei ve ka du bok sia a bui thla ka ti ni hi ti in dam deuh chuan an pa hne na chuan an sei ve a ka sila chuan an nu chuan en hnai deuh he ho a kan pui du tak thil eng po tongila kan in siam rem thiam zel hi a poimo ania an tia an nu pa chuanin an nui dun suka chuti lai chuan zero te nu pa po chuan po na chuan an fanu nei la chu an na ngak renga an fanu chu lo chok se an ti dun hle mai an pahnih chuanin an fanu chanchin bak chu soitur engma an hrelawa zero chuanin an upui hne na chuan du tak kan fanu hi a lo le tani chuanin a hma aya kan enkawl na po kan uluk zo ka ngai don ani nang le ke hian kan thei top chu kan chua na po kan thok du na sa a Mahse anom saknan hian thei top kan chule zu la ngai don ania kan fanu hian miram pan le ngei chu ka be seina asang khop maya a chan chu apa ka silas khanin min thil chiang ani nang hianin ano sen lai tangin I enkola I hmangai dan tu le min hmangai puina hi kan ngai tu hian aro pui ka ti em ani chu wang chuanin I chunga po hian lom thu na sa takin kan upui ni mala ka hril du che ni an tia jovel chuan kan fanu chu a lo le le tak tak chu iringa mo ti in an pa chu an zota zero chuanin pathian hena kan tong traya aron hole ngei ka ringani ti in an nu chu a lo changa jovel chuanin keipon thei top chon ka tong traya Mahse ke chu coloring hlel tatani tuna omna tenen hianin kan ko sak dan in thlau ro pui si ti in an pa hena chuan an soya zero chuan ni e kan ko sak na chu a in chen lo hle mai Mahse be se na sang takhan nei photila an tia jovel chuanin zero hena chuan du tak ani chuan in chunga son valut roi mayang in chunga son lu dilila chu chu karel ron om tlat mai ani chuan en tin pon milo be Mahsela ke ni chu in pha hniam theyang berin kan om turani ti in ampa hena chuan thuron an pe a chutia anuina seizo chuanin zero chu an ngai to wangwanga an huwa chu ron tong chuakin ni e nang mani du chuanin kan valu tanga ni mailom Mahse hi hrengang che eng ang pon milo tung kum se nang chon o ka vinin eng tin mai chang turani lawang adam theyang berin kan dor don ni an tia jovel pochon ole lokoroi kalwatang ti in chung lampang chu an pan ta ngala in chunga chuan thadevin Abigail chuan an ni nu pa chu alo be ve maya makpo an ti dun hle mai Abigail chuan an fanu chanchin chu thadeu chuan alo hril ve zung zunga an fanu chu aman enkola chak thu te chu an ni nu pa hne na chuan an hrila Mahse jovel chuanin ate te tanga kalu enkol ni wangin kenin fa kan nei bok si lawa ka hmangai emani atel lo hianin kamu theilawa chopok ai theilawa sin ti in Abigail chu an thrila Abigail chuan ani takmo ni e ka fanu nia keni pon fa kan nei lo wangin fa tan ka duwa enkol kan du ni engpo ni se ama du dana in ngat photila ama chu ruma oma ama chu nakina lo kalanga ama kan zo don nia an tia jovel chu a thinarim deuh phuta ama zo kher enge ngai nangini phala mai lo mi atel lo chuan hilai mun hi ka chhuahsan don lo reng reng ania chu wangin tuna ama chu kan throi khomin phal sak hra mai ro ti in khongai na chu an ngen ngala chu thil a soila chuan Abigail chuanin ngun devin jovel chu alo mel renga jovel chuan athu soidu chu a soi par par renga chutia soizo chuan Abigail chu ron tong chuak le in engpo ni sela ka thu na ang chuanin kal ram tha ka ti keinin kan enkol duwa nangnin enkol du tho bok sia chu wang chuan ama noilai boite hi a in siam me kanga ani na taka chuan tuna hian in hne na lo kala tumani ke chuan ka phal lawa ka khung bet hri ni an tia chu thu an hang thria chuan an nu pa chuan thutlenga tang chuan an ding rol thota jovel chu ron tong chuakin nang hianin ilo khung betamo kan fanu kha ke ni chuan kan duata sin nangin hriom takin ilo om tirania an tia Abigail chuanin keipon ko duata lom Mahse helai mun chu hun hulum lai takania chu wang chuanin tlema han kho kher deuh to po an ngai ni an tia chu min nu chuan jovel chuan kan fanu chu min hmu tirwat mai te ti in tap ro chung chuan an nge na Abigail chuanin o a local don alom ka ti chu in fanu chu in hu em emang ama tuna hian aron chho me kania
huta panaron chuati rang ti in an hena chuanin an soya Abigail chu trong chun zom zelin akut an kuang ko te te a engpo ni sela in bula alo kala ni po in anula thuna chuanin kan bula du chuanin kan bula chuan om thei reng ania ti in anu pa hna chuan thadeu chuan an soya chutia in chunga anu le pa te an ti ti lai chuanin noila chuan anu le pa te an local ti hrelo chuanin an stepa chuan a ip ak chuanin arong kal chho meka a hmelan dana chuanin chulai chu anin to hmel kher mai stepa chuan rong kal zelin stepa ron lon chuk che chu a thil hmu chuanin ati phu chiang hle mai anu le pan hmu phut chu om mai na po a hrelo hiala anu chu han kovin kanu ti in anu chu panin anu nen chuanin an in ko thlopa chu ti lai chuan an sira chuan Abigail chu in kong ko chung chuanin alo ding ve renga apa po chuan a fanu noila chu a dar vela chuan lo ko in noila chuanin jovel hna chuan nu imbula kom du jok ti in trap chung chuanin angen lom loma jovel chuanin Abigail lam chu aron hoya ka fanu thu sei khai hriem tuna hian thu chiang tak kan hria ni lomi kan hna om du jok chu a chiang rengalom an tia chuta Abigail chu ron tong chokin noila hna chuan tikhani du le ni e re thei takin vakosale ro anti khuma jovel chu ren rol vatin kan hna chu na re thei ni mai thei Mahse ani hi mangai takin kan lo enkawl don ni kan fanu nia atan chuan a thi po kan ti thak mayang ti in a an po chewe hle mai chu ti lai chuan kasila sport chu an bula chuan ngoi reng chuan alo ding renga an huwa chuan jovel noila le zeru te chu an in lampang pan tur chuanin chulai hmun chu an chhuahsan ta ngala chuti an chulai po chuan kasila chu alo ngoi renga zeru te chung kuan chu fel hnu chuanin Abigail chuan an pa kasila ni na chuanin enga tinge nangkha ilo ngoi reng ludang ve ta che an tia kasila su an ngoi deuh wangwanga an huwa chuan ron tong chokin engwangin nge kalo dang ringotang kha ani noila chuanin adu zo ka thlanga an hena kal le ni maya kein kalo dana tur om hleinem in hena ka soito kha anu inia nangini thunun theilo chuanin ato ka ni mailom ke lo in rol kha katan atang kaina pakhat ma omlo chu wang chuanin karon in rol lo mai ni kha anti khuma chutia soinhu chuanin pon lampanga chuanin a chhuahsan ta deya Abigail chuanin chutia an pa chuak ta chu a zui ngal vata pona chuan va pha in an pa chu an ko dinga kasila sport chu an nuin ang ko wang chuanin an lo ding ve maya Abigail chuanin an pa hna chuan khoi kaldon e kalna tur pa ming hril silowa ti in kasila chu an zota kasila chuan an puilam pang chu aron hoya tuna ka kalna tur mo ani chung kolong pui tur khanin ka kaldon ni ani hne khan ngai dam dir ka ngai antia Abigail chuan enge ngai dami dila ngai na vokal reng reng sung che ti in an pa chu avin je ka chuta kasila chuanin kein ka kaldon ka ti chuan ka kaldon in mai nangni angril rut chi angkha anin an pulowa chu wang chuan ani hne khan ti sul tam takan nei ni antia Abigail chuanin engma kan ti sul ka hrelo reng reng chu wang chuan ngai dam dilan ngai na ka hrelo ani antia kasila chuanin nang hi nu chapo takini ti chu chiang takin tu na hin ka hreleta ke chu ngai dam dil turin ka kaldon antia chutia kal chu anupui chuan a au zui lom loma athil tonte hrepa wang chuan a zaklu tukle hre omatil tu chu a hmai hup chuan a trap tlok ringota noila te chung kwa chu hlim takin an in lampang pan chuanin an ho hloma Hong Kong a chuan ti sang te an soya noila chuan anu hne chuanin nu imi ngai damna ka ngai ni tong kam chetin re ngin ka an khum chea kan re thei ti ten I hne na voi tam tak ka soya ni Mahse kha ka ti lo top turani nu khongai takin min ngai dam la ka du ni tuna chuan kanu dik tak anga ka ngai chea nang hian min mangai ni antia jovel chuan afanu noila benga chuan an khoya ka fanu ni e khatikhanin tongkam tam tak tongkam na satakin min tong khuma Mahse ka fanu ni na bang hleinem tuna chung kan puli om towa ka ngai dam mak to chenia Mahse
min kalsan hlan khanin ka choi tui lowa tin chu mai baka mutpo kamu ngai lo sin tuna kan hne nei lo kal le hi ka hlim tak zet zet ani ka hmangai lutuk che ka fanu antia noila chuan nu engtin pon min hau ma la nang ma hi ka kalsan to lawang che sulaya ka fa om chung reilo te tang khanin nangma hmangai na in hmangai na ro pui je hi ka mu chuak chiang ani in bula hianin alo nuam ber nangni hianin kanau sen lai tangin min enkola tin apa nang po katan thei to pi chua thuam no te ka nei lo i hlawa tin eile in tur ka nei lo te hlawa i thok na sa ni tuna chuan ka kalsan don lo reng reng chu in thu ko oi to bokang ti in anu le pa chu a en ton zak zaka chumin hnu chuan anin ngai dam thu te in hril hlomin an hlim hlom hle a pa ber chuanin ani tuna chun ho photang uti in an pui fanau te chu an hrila an pathum chuan hlim takin an in lampang pan chuanin an kalta a ole khati jong kha alo ni le ta reng mai he tien an kala athim re re ya to panir ngot o imidu sakna kolom tak zete in zawain hun man nuam le vek ule